pasal tha ten ram hnuaia thil makan tong kamikom pakhat pasal tha puthianga khotlang pasal tha thil soi chu ama khop mai ama po hi pasal tha em mai ni a ram hnuai ramril ngopui kara ngat po lo nei em lo ani a ka char ngopui kheng to khung mai kara po sabaya ram chuak fo ani huai sen lo nei lo kan han ti hian at huai wang le omze nei si lo thi chu an du ti na ani lova engtik lai po thi ngot ngam reng chu an ni bik lem lo ti hriat a thao me chung ram ngo kheng takkara ria don chuan le pong ria ngot chu sarang laka a him tok lo wangin thingkung ka karem laya te an bua ti chuan an mut thluk laya an tlak lo nan thinga anin phuar bet thin ani chung ka char ngo pui hmuna chuan sai le sakai te po an da om nuala a thian te chuan sai le sakai te po an kap nual reng ani puthianga mak dang dai em na chu ngopui kara po chutiang chuan thingzara te riak reng reng ngam khopa hlau nei lo le huai si chu thamaria hi a hlau tlat maya angam tlat lo chuti ti lawa chuan hlau em nei lo ani a hei hi thil mak deuh chuni in ka hria thamaria hlau zok tlat mai chu chutiang tak chuan thamaria a hlawe ti lawa chuan a huai kan ti to kha voi khat chu a hlau em a tong tlat maya tum khat aram kal chululama si chang tura kal chu si omna hi ngopui hnuaia om ani a chumi lama chuan sajuk po pangalai akap to nge nge chu si lampan chuan tlang dunga akala chuti lai chuan thoma hria zong an ni a ring dewa khulai vela zong lian om thin an soi lian tak mai chu ani a ring dewa he zong lian an soi hi han soi le lokila a lian viau ani ang a hmu tu ten an soi dan chuan zong pachal lian pa ngai hi ano te ang vel ani ang an ti hial mai chumi chung chang chu vai reng te pasal tha rol u zok deuh te lo zot chin te reng u chutia si pana akal zel chu a chhak dewa chuan thingvok pui buk deuh mawin an dot tlang sung chu a hmu a chumi ya chuan a buk chunga thua mau ngenga mi pakhat thu hi a hmu ta tlat mai a han en thina a buk kar po ni lo a buk chung ata thu thuang ani a amak ati khop mai thingkung pakhat phena tang chuan a thli reng maya nakina chuan chu am hmu pa chu aron hoi vola alama aron hoita a mel han hmu chu arap khop mai chu pa mel chu alo dum vek maya ma se aron hmu velo ani ang a hoilet le maya a hnu loka chuan aron hoi le a mel chu a mang chia khan adum vek thowa a hlau lutuk chuan a kalsan tawang wang mai ani tun thleng hian enge omzia niang ti a hre thiam lo ram huai in la dan hi chi hrang hrang a om ni hian alanga mai plan vek te mai dum vek te po ani lo hi tong an om to tlat mai chutiang chu kan mi zo pi le pu te khan a hming an lo phua lo ni in alang a thian pasal tha tho ton a soipo ama khop mai bok a thian pa hi khothang mizoram le kacharin rina lama om ani wangin kacharam ril ngopui kara ram waka chetana sa ania khulam pasal thanen po anin hrepo viau ani ome voi khat chu pasal tha le mikir pasal tha anin kopa si an chang dona anom na tur anin ngana hmun an thlen chuan atlai deuh to sia a thian pa chuan buka ngaka ronga bola ani chu asa chana tur thangte lampanin akala thangte a chuan a thutaran mai khwalo thim tanta tia chuan sa chu anon kalta khup maya a thian pa khan aron lam niom takani aron kukrai raya ani po chu alo kuk ve a alo chhona ma se a hran chu pa chu a kuk tamaya chuta zet chuan ka thian pa ni lo top mai atita a chumi tum chuan an hlo chama an hota a an holam chu sai tluanga an kala
sai tlung an ti hi sain kalna bi kan nei chu ani a an kalngun dana zirin a khuar duk thei hial ani chutia sai tlung an kal lai chuan an kalma bak chhak lam sai tlung ron zo in mihring ang si lubung lu nei lo hi an mani tok zong in a ron kal thame mep maya alu chu abul mup mai ani ome chuti chung chuan a ron vir thazuk zuk maya mizo pasal tha chuan ka han tuma mikir pasal tha chu ama sakal ani a ani chuan kap lo ve atitlat mai si ani mikir pasal tha hi chuan alo hre thangin alo mu thang to ani ang ani mizo pasal tha la hre thang lo chuan anin nei to box si wangin ka kap don ati tamai kha ni a chulu bung chu an bula ron thleng trep to tia chuan kong thang lam mong lian tak omna bul lama chuan a peng thata zuka a pen thlak na an thlen chuan mizo pasal tha chuan chulu bung tri bayom tak pe na chu azubi zuya an omna tanga lawak lo kham ko mong buk tak noya chuan an mi hmu ni om tak kha azu mule a ma se lu alo nei le man to a asam alo khui diai de mai ani ti chuan thian pa khulai mong hnuai khu alua khui diai mai atia a thian mikir pasal tha hi alo pasal tha hle ani ang alo lau I kholo maya ngoi te thian pa enga tinge moni le ka zuk manange sa huanai dang ati maya chumi lampan chuan a chuk ta a ani mizo pasal tha chuan alo thi renga ani mu omna chu a rem lo wangin mikir pa chuan rem lovin akut le lamin thingtua I lo vel vuan chungin akut le lam chuan man tumin azuban waka azuban phatrep tia chuan chu mi mak taka chu a on ruaya khampanga chuan aliam thata a chu vele amaka makin a thutna bul hmong zar chu name novin a chetalui lui maya azar te chu arun bu hniam suwa lei chu an ron vo thei hial ani ti chuan an kal le ta a thing tuluang lian tak an kan don lai takin ra le lama ngal chang lian lo te ding an va hmuwa mikir pa khan kan ka bange atia a han ka popa a ka fuwa truk po atlunge ya chuta mikir pa chuan thian pa nangin va fia ro le va chian ro le atia bizo pasal tha chu avakal na ya ma se atlu na hmun ni ya an hriat ral tanga tunge yan mu si chu ava mu zo ta hau lowa tin asangal hnu ma om reng po ava mu lo mikir pa chuan han fang zau deuh te ti in ava au zuya anuwa mizo pa ina soile dan chuan ka thian pa ina fang zau deuh te a han ti ya kan kual zau le deuh tur chu a hre om khope ka hlau to khop mai ati ni ti chuan an hlo cham ho chhozel chuan konga sakhi an hmule hlawa chuero an kapa chumi hnuwa an pahnih boka an va wale chuan buk alo ngak ve thunga an pialama saho thom aribuan buana chu mikir pa chuan pelin azu changa ava changa mikir pa in ava chan hlan chuan ani mizo pasal tha chu alo bu hi la tho alo haya zadar sari velani ang ahara mai han chem eng takul mai nakina chuan nulanal mel tha mai hian lukir bib beb mi pa pahni lian lo tak hi aron hruaya mei na en phak na china chuan an thua mizo pasal tha chuan enge in du le alo ti a ani nula mel tha chuan kapa sa chi thaber in kapa kapan an ma ni va hruai ro atia aron ti tamai mizo pa chuan ipa sial ni lo pathian sial ani ati ve nga ta chu nula lung oi lo chu a thlengai maya a han lung oi lo thlengai mai te hlei chu analin amoi khop ati nula ron hruai mi te pahni ero kha chu engma soilovin an ngoi renga an pi thu chu an ngai chang ni om takani nakin dewa chuan silai arita dap maya chu le akap ta a han ti a
ma se nula chuan akap lawang helai mi ramsa zong zong hi kapa ramsa vekani ati le a mizo pa po chuan ipa ramsa ani lova pathian siam ani ati vele boka mizo pa in a soile dan chuan ka hlauril lu to khop mai ram huai an ni ti ka hresia ati ma se a in ti huai luya nakina chuan chung nula le a thui hruai te chu an kal son ta a hnu rei vak lova a thian pa po aron ho ve ta boka hemi tum hian lo chamin an hota ni puthianga soile pakhat po ram hnuai an thil ton tho ani a hei hi chu makle hlau om tuk po ani lova amai ro chu atong tu ta ne ro chuan a hun le hmuna zirin a hlau om ve viau thowin ka ring chung ramwak mi te chu an khuwa tanga hlataka ngal chang pel turin an ramwaka pathum ania silai po an keng theu nge nge kalkonga chuan zong an kapa a hmuna kengila chawhme tan hmangang an tia an aka chulai hmuna chuan a hma in an zinga pasal thaber chu a local to thina engemaw hian thawma nei thina chumi hmun an thleng chu tlang dunga ngalchang ni awm tak chuan thawma ron nei tangei maya ngoite u he thil tei vet hi ama hi hualte ang u an tia pakhat chu tlang dung chuk thaliama a oma leilama pakhat a pasal thaber kha chu amonga khuta a oma a changa khua lo thim tanta a nakina chuan ngalchang chu anjinga pakhat chuan a kap ta a ma se ngalchang thi sual ron bei khan a kap tu chu adula aron tai kher pheida sakhop maya ataina boka reilo te a thi zui ta a an thoma chuan an thian pa pakhat chuan thil diklo om ti hria in avakala awa hmu chuan a thian pa chu alo thi to a ti chuan among a thlang bera chang tu azuk awa ani po chu arun tlan chowa ron tlan chho pa chuan enge ni ta inin ral pal ta im ni arun ti a ani chuan ral pal love hei heti hi kan ni ti in chanchin chu asoya pasal thathin rim chuan ngoiro khoya nge a ngal chang chu om atia pakhat jok chuan ngoite ngal chang boi pui man kan ni lo hei kan thian pa hi I boi pui zo kang atia an thian pa chu an boi pui ngala kalama an zong ka kha a hmuna chawhme tan an ti kha ni a ma se rongpo bol theilovin chutiang chuan anom ta sia an boi lai chungin khua lo thim tamai si heti ni chuan zualko kal angayanga pakhat chu a hmuna lo thut angai dona ti chuan khua han zual ko ngei du a hmuna ruang lo ven hi ti chu pasal tha chuan a han zota pakhat zoka chuan chan har atingei mai mani a hanin chan po in thlan zok tur hriat a har ngotang le a khoi zok nge nang ni la I thlan zok ang le ti chuan a hmuna ruang lo ven chu a thlang ta zoka chuta kan thian pa ruang hi thingka ka hian I da te ang hetia leamut ngot ai chuan an tia hetia an ti chan chu an ramwana hmun hi ngopui sakei le savom te po an tamna hmun ani a chung chuan an ron chu puyanga an ron ti buayang ti an hlo wang ani ti chuan thingka ka chuan an zepa a bungwai maya an dana chung an zena chung thingler lama chuan alo ngak tu zok chu a han thua pakhat zualkowin mai cher nen akal tawang wanga alo veng tu zokin a soidan chuan zana thingler tanga ka thian pa ka veng chu laitin ka zu ena keipui lian tak mai hian athi far kau kha aron liap luba ka chu achak om du khop mai ati ma se aka chuan a omna khan engmoti ti in alon ka in a inzip tang ve mai chau ani ve thosi a asilai ka hora atlapalang ti a hloba ka miron thlenle sakei kha a innang chingang ti a hlaubok ani ome a hnu dewa chuan sakei po chu akal son ta thuma akal hnu chuan zanlai vel ani ang
laita azu en chu an thian pa thi to ruang chuan alu hi athing le suk thin ani ome ala thi chiang lo nge ni anga ram hoi na tho jok ni ang le ala thi chiang lo ni ang han ti do ni la a hliam kha dam pui chi ani lo reng renga tlai lama po athingei ti an chian to kha ani bok chu wang chuan ram hoi na tho lam ani mel ma zokin a hria nuama ti lo khop mai atuk jing taka chuan zual ko han kal zok le a han ko te chu an ron thleng ta a chuti lai chuan zong sa kha alo chana alo pu vel meka an thian pa ruang an han zon ta chu teirol pakhat kha nang ama lang khadom ro an tia adoma ma se alo tlan che pheya ruang lo veng tu bula chuan atlan pheya enga tinge alo tivata chu tleirol chuan kan mi zon so a chetlatin ka hria atita ani ole heng pasal tha te thil ton mak le hlo om tak tak kan han soi te hi atak nge ya thil thleng an ni a hunero chu arei deuh hlek to a an ma ni atong tu te po hi then khat chu an thi to ani ome ole he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le